Chumi hnu chuan Chloe chuan Dr. Safe a hnenah chuan hospital ah hnathawk tura alo kal thei tawhlo tur thu message in a hrilh a. Ani pawhin a hrethiam viau niin a lang. A tukah chuan Ramia kan turin Louise chuan a kalpui a. Ani pawh chu alo tha tawh hle a. Nihnih hnuah chuan a chhuah thei tawh an be sei. Chutiah Chloe chhuah bo hlan chuan Rami chuan Louise a hnenah chuan ka pa hi misual tak ani ka ukut thlak a ching thin a min chan angai bawk si ka khawngai thin em mai man tir dai mai ro tiin a lo ngen. Lungai suh buia ka lo ching fel dawn nia tiin a lo chang. Chloe lo lut chu a lo kuah ringawt a a leina tle chu lo ni in. Rami lah chu lo hil der chho vel. Louise chuan thil thleng chu engwanga siap tlet nge ni a zawh chuan kan chung ka chung chang awanga tih buai che hi ka duh lo ani tiin Chloe chuan a chang. I buaina chu ka buaina ani ve tur ani. I pasawn chu shem tir turin I nau khan min nge na sin. Thil dik lo hrethiam rual ani ve toa. Engti nemo taka chet kan lak angai dawn ani. Ole, inti dan dan ani mai. Secretary Milk po vide tan chol adil ve tlat. Anu pui ne na in date veng veng chua chak ani. Louise chuan Chloe she chuak zokin. Natu ka leng chuak veila vide tenisia avati. Mase na adil thar khan interview nei turin dar saria an lo ko thut mai si a. Chumi ma chu a man tur thu soi ma se. Louise chuan na chu thok lo mai tur chuan a lo nge na. A kor hak tur te chu Louise chuan a lo lei sak dia ma. A in me reuh khup mai. Louise pon chelo a lo ti hle. Art gallery ni om taka te chuan a kalpuya. Painting nal tak tak te chu an lo tar tuar mai. Chloe chuan mu nom a ti hle. Louise chuan chihlu tak mai a pi nge a. In la zei ve thei ngang. Sinyara lama. Bial nu ni ngai hik lo. Chulai mun chu art gallery a lo ni hau lo maya. Louise a painting lu tak tak a lei khom a da khom na a lo ni zok. Chloe chuan an khowel chu in ang lo a ti hle a. Kum khat nuwa engma lo mai ani le duan a wangin. Na chu a tho nge chuli na shia. Atlai lo nan thil te chu ei sok soka. Louise chuan kar khat vel cham tura sum duan na thila zin chua tum thu te a shil nge. Chuti lai chuan sefa a lo lang hlul. Mr. Louise chu Miss Shoinen vide in mangdu nang chuti laia. Aruka Chloe ilo di day mai le. A lo ti chat. Katiang Miss Shoinen kan chung chang mi ina an sui ang ka. Engma omlove thupar poleng mai mai ani ka. Tiin Chloe chu kain an kalsan tadaya. Sefa chuan an hnung lam thalak te chu Miss Soi chu thona. Ilo hovat lo chuan midangin an lualan thua yang che. Tiin a tek sui. Interview tur chuan Chloe chu avakala. Chulai muna lo Jasper chuan Chloe mel a hmu chuan a ming phok le. Apa in I unaw nu ni hi lo zong chuak la ina shwai ho ang che. Tia thalak ape kaminin khan in anna nei reo vinashia a. Chuna chuan olsam takin alo langal. A chui chian tir chui bok. Louise apo in azinna tangin Chloe chu lo befova. Kar khatare ati ber chum ani hia lang. A ho ni chuan anu in pui lampanga huama sa a. Ente, so chung ko fanu Crystali khai siaem. Inaw panlaya inin hual vel ka alo hodo na sin. Ti ina lau shil sur. Shito mia lo, Louise na lau ti sanday. Mutse duan ya, naktuk Mr. Shokum somriat lum na party ya, kang nge yang che. Isiaem, anu ina ti chuan. Chloe at text tui lutu ka wangin, engma anu soy cho shilova. Oh, alaw ti liam puat. Ho maya tuma, heta riagla, engi hon rungot chui ngay tua, til lutak ituk ruem ni, tiin, anu ina law fiam zawa, at sang to law. Sefala khan Chloe chu law sarboy ve chenin, naktu kian mun pui mo dewa kalkangaya, min kalpui the ngem le. Itom no tur vel chu kalaw ngay tua vekang, kalpui tur ka nei ve si lova, ti ina law ngien. Ama ama law pui to tu ka ani si a, nar she in Chloe chuan alaw rem ti ve mai. Thom sha in ruk ru emoti. Law chung vakatuma, Louise law ni si.
I sugar daddy hi min thai tu mem ni ti in alo phok le I lo thleng hma lutuk a misual emaw ka ti che lawm chuti laiin nuli ni chuan mang ang deuhin Chloe chu lo khawl a I pa hi police in an lo man daih mai eng nge chan pawh ka hre lo chan chhuah dan tur lo ngai tuah te alo ti a phut tawk che ani chu tuna chuan rami nen thlawng takin inawm thei tawng ti in alo chhang hmia anu erawh chu a lawm lo hle ti a hriat a pasal hmalak na ani tih hria in Chloe chu a lo lawm hle thung Mr. Shaw pian cham lawm na chuan Lewis pawh chu a va kal ve ta ngeya an lo be tha khawp mai Crystal pawh chu lo lang thuai in nei toila kanin hmeh dawn lutuk a lo ti ngal ham ka hnar che wang khan rampaw nai awm bo dai emaw tia I va lo haw konfi ve Lewis an a lo ti du leka inu in I hmeichhe khawi hi a hriata in mual pho I du lo chuan in hual na hi min nei pui mai rawh heng ti kung mai in inu hian inawm pui hi a du dawn lo Lewis pawh chuan ngun takin thil a ngai tu a ani chuan kum khat hetan in hual chu ka rem ti mai dawn nia a ti ta ringawt a chuti laiin Chloe le Seva te pawh chulai hmunah tho chuan an lo kal ve ta Crystal chuan Chloe ice cream ei lai chu vain nor fu lui velin ti lui ang chuan a thian nu nen chuan an mawh pu let ta daih mai ngai dam dil ma se I chawi anga yang an lo ti tlat tawh a man la chu an sawi to ro pui si Seva kha lo in rol vatin kalo pek sakang a lo ti zana angai lo mai Seva lo kalpui ini awangin kan ngai dam mayang che Crystal chuan a lo ti ve le zai bawk Seva in lak mak that tumna lo ni rengin Lewis la chuan a lo hmu si lova Crystal chu a in thlak pui zui anin nei chep tuang ti in Seva na sawi bawk si Marcia Lewis pawh a haw hma hle a Chloe pawh chu a lo haw diam tawh Miss sawi nen inin nei chep tawh sia I bula reng pawh hi ka du tawh lo a lo ti ngal tan tan a chu I thi kem ni a thei lo kum khat kan ti tawh kha ka ti dang lam dawn chuang lo Lewis an a lo ti tlat Chloe chu kumsom hnih pahnih mi misual hnen atanga an lei chhawn anu le pa ten an ti du da em ani thu chu Jasper a chuan a hreta a Chloe chu DNA nei sak atum le sunglama Harsalem lo Seva pawh chuan Chloe chu lo thlemin Lewis ala ka tang hian in thiar fi hlim la milian khat chu ka pe ang che I du le rem chan hunah min rul dawn nia ti in a lo pelui Chloe pawh chuan mi pasal tur lo bai pui ren pawh chu du tawh bik lovin Lewis chu a ko hawta a chahlui te an kel dun te chhuah san a du thu chu a hrilh ta Lewis chu a thian a rim kher mai min ngen te a min kal san le dawn emaw a tha ka ti lui lovang che chhuak ro ti in aw tuar a Chloe pawh chu a chhuak ngal Lucy buk chu wa pan le in ni rei lo te chu va hron le dawn ani hmel ani pawh chuan Chloe chu lo hnemin Lewis chu a lo ngei pui ve em ringawt a duh chen awm ve a lo phal sak chutia an in ching fel tawh tia hriat chuan Seva chu a lawm hle a Chloe chu Sandria a ei chhuah pui a duh thu a hrilh zui ta hmiah mai tunah chuan Lewis nen in inkarah engmah awm tawh lo ti a chiang tawh bawk a khawngei in ka bial nu ini duangem ti in thiman to tak nen chuan a sawm zui Marcia Chloe chuan min pui na awang kha chuan ka lawm lutuk a mahse ka chhang thei lovang che ka haw phawt mai ang ti in a hnar ta thowa ka lo thlang che in deit lo ma ila thian chu kan la ni thei tho a lawm ti in Seva chuan a sawm zui a ngai tha tak chuan an in zui chhuak Marcia Seva chuan damdawi hnim ruih tirin a inah chuan a hruai haw ta daih mai Chloe chu a mang ang hle a mi a lo ring hma lutuk te chu a in chhir hle bawk Seva la chuan a pan na lai tak a naw rami hmang chuan a vo bet zui a Chloe tan chuan lulul chhuah zel ngam na chi pawh ani tawh lo Seva chuan khawih lui a tum lo hlo zawk a ka ti tur ka zawh fel ve le rampawh nah ka hruai ang chenga tha takin ka in kolang che chuan min la hmangaih ve mai ang a la ti ve tang bawk a inah chuan a khung zui ta hmaka
Lucy pawh Chloe a lo haw tak mi a lo awang chuan a mang ang hle a hnathawna number te chu zawng hmuhin Chloe chianchin chu a va zawta Jasper a khan a lo chhang hlo a lo haw tawh kha tiin a chhanga a lo la thleng si lova ni zan zan khua in ka bit lang thei bawk si lo tiin call chu Lucy chuan a dah ngala Lewis a hnenah chuan a kal takin tiin a va zawng le chutah pawh chuan a lo awm si lo Lewis chuan eng thil nge thleng tih chu a chhui zui ta a Chloe chuan engmah a ei duh lova a taksa in a tuar phah an hlau si a Safe chuan lo khawl in thil ei tur chuan a lo vo rua hmanna fel tak lo neiin thil chu a ei lui hram a a dang lam bel le in chhiahlawh nu lo luh rual chuan a chhuak ru thei ta hlova mahse Safe a lo haw nen an in nang ching le ta si tunah chuan i tlan bo lo nan mak a lak nge a ngai dawn ani hi tiin mutpui a tum zui ta mai a Chloe chuan ka va inbual fai phawt a nge tiin bathroom lam chu a pan ringawt engtin nge ka tih ta khang doctor ani si tiin a in ngaih tawh a Safe ala chuan i lo chhuah lo chuan ka lo lut dawn ania a lo ti ve chin tawh bawk nen vanei thlat takin Safe chuan phone call a dunga mi tu emaw in kan hospital hi dan phal lowa taksa peng hmanga sum dung thin anga min pawh ani an hmu duh che ania tiin a lo ko hlo mai Chloe pawh chuan tha takin a thlah ve thlap a mahse chhuah ruk dan tur chu a ngaih tuar ve reng tho bawk Lewis te pawh in Chloe chu khaw-dangah Safe an a khung bo daih tih chu an chhui chhuak ve chi a hospital ah chuan Safe chu a va kal ngeia thil hriat sual pal a awm an ti a thil dik lo a awm lo tiin an haw le chi ani an lo ti Lewis ten an tom bawk an pan mek tih chu a hre ve le a mahse a lo inbuat sailawk ve diam tawh Chloe chhuah ruk tum chu man le in engwanga Lewis a chu thlang zawk nge ani a zawt a chan chu ani chuan tik tik thing deuh deuh hmangin min bum ve lova fer takin thil a ti thina min nawr lui ngai lo tiin Chloe chuan a chhanga chu chuan Safe chu a ti thin rim sawt mai a kuta in pek tawp ai chuan thi le thi dam le dam tiin Chloe chu in chung step atang chuan a chuang thlat a hmiah mai a vanei thlak takin a thi lo hlo e chulai hmunah chuan Lewis a pawh dam lovin a lo awm ve mek a Chloe a channa lamah hliam te nau a lo nei ve ni engei duh na te ni him tiin Chloe chuan a va zawta ka awm hian a deuh mahse min chukla a dam vat mai ang Lewis chuan a lo ti ve supa wang reng su aw ninom mi hlo thawnna ka laiin tiin Chloe chu lo in sawh taw Safe a pawh chu police kawtah an pe tuah lo ni a i nunna ka chan him awangin ka inah lo let le rawh i tel lo chuan ka awm thei lo ka duh chiah ni Chloe ka bial nu ni rawh Lewis a chuan a lo ti ta mai mahse mihruai kha in hual tawh sia ka tih sual ani kha naktuka ka ti tawp nga lang tunhma ang khan ke in kol tawh lawang che ole ka pawme tiin Chloe chuan a lo chuk seuh tunah chuan in khatah pawisa le thil dang wang ni lovin an in duh tunna awang zawkin an cheng dun leh thei ta nathawk tura Lewis an a va thlah chu Jasper a khan lo hmu in Lewis chu a chhui chian tir ve ngala an in hualna tawmkai lo zet kha chingfel turin Lewis chuan Crystal hi chu office ah chuan a ko bawk Chloe khan USB drive pe turin Lewis a chu a lo pan ve mek a an in belai chu a lo hre fuh ta ka ril ru ka thlak nak tuk tuk le a in hualna kha official in nei toila Crystalin a tih chuan poilu tuk ke pawh in ka ril ru ka lo thlak ve thova kan in hualna kha tih tawp ka duh nang nena awm dun hi ka duh lo ka tih tawh kha ani chuan inu chu a thian rim viawang chutah zawng lo boy ve chu ani te chuan ti tawh pila ni mai lawm engmah tih hre ka nei lo tih chu hriat kha i kut zung tang hmawr pawh a i lo khawih ani vei chuan i chak lo viawang engtin nge min tih chuan ang in sum dawna kalpui dan fel lo tak hi ka hriat lo ring su evidence ka nei te hian a ti che hne khawpang che ani chuan i tla chha ve ngal thawang
apoi hleinim kan tla cherwa langa ni mai alom lung oilo deuh chuan Krista di chuwa chhuaka apu chu bia in Lewisan in nei adu le lo thu thu te chuwa hrila tlak chiat tir rok tura malavat tur chuan angen chuta an tong lo hravek tu Chloe chuan Miss Shaw Lewisi engtin ma ti chelo la ka kalsan don nia ti in a lo ngien ta topa a tha e ni ni huni ni yang ti zong in a lo chang ama wanga Lewis te chungkwa in an tor ai chuan ti in kalsan mai chua thlang ta zoka Lewis chuan Chloe in a chua san ti a sha chuan Crystalline na an in biak na chu a in le ta a ama wanga ni ti a sha chuan poya ti hle Crystal chu vakolin in hual chu karim ti e ti in a vashil ngal ani po chu alo phur khop mai chuti rualin Chloe chu miswal ruain aman tir shama Jasper chuan Chloe chu a unaw nu tak tak ani ti DNA test result atang khan alo hrevi chia Chloe chu a bo dei ti a hrazui bok nen an phek zon ngal ta lui lui maya Lewis an Crystal chu lo vo ve in Chloe kha hi chua lo chuan kan chung ko ni hian kan thla chenga lang ti in a shil rang dewin Chloe chu an chua tir ta a ma se Jasper te khan an lo va zong mu man shim shim tho Ani hi rampo na po company lian tak nei michal lang tak chung kwa an lo ni a Lewis apo in chan chin chu angai vin ve rem bok apartment nuam dewa Lucy nen chuan Chloe chu om tira ama luat tir ani thu ero shilo turin Lucy chu a shil thung ani chuan Lewis chu fil alo ti hle Chloe chetlavel chu Lewis chuan a in thareng zela alungai hle ti chu a hmu mai bik lo ma se a po du lo thung Lucy pu in a chian nu ril runa chu a thiamang tok chuan a lo nem ve thin zan khat chu Lewis chuan a ro a sura wangin Chloe chu anin lua thleng chuan a thla ho a angai thin zia te shilin Lewis chuan a kwa engkim ka chin fel huna ka lo let le ang min lo ngak reng la ka nei nge nge yang che ti in a tiang bok Chloe po chu a lo in sum zo to bik lo a lo fop to pa Shaw chung kwa te ne na in hmel ma ka du lo wang mai mai ania ma se tu na chuan ibula ka reng to ang ka puizel to ang che ti in a lo shil ni kha chu Jasper chuan Chloe chu pa bula chuan a shwaya una wan ni ti le apa dik ta kani thu te chu a shila Jasper chu apa fa bi ka lo ni anu hming dik tak chu Helena ni in rai che in a thingal dei a lo ni a Now sen ani lai chuan miswalin Chloe chu rubovin tuna anu le pa te hne na hian an shal ta ni reitak an zon nuwa an pu chau alo ni a DNA test result te po an hu tau veka chuan Chloe po chuan rin hlel tur omin a shelova apa ngai dam dil na po chu lo pom sakin an hne na let le po chu a rem ti a ma se Shaw chung kwa le Lewis chung ko boina te chu chin fel pui phot tur chuan angen thung Lewis a le Jasper te po chu anin mu ve ta a unaw an lo ni ren ti le wain chung ko fanu a lo ni ren ti te chu Chloe chuan a shil fai ta veka Lewis po chu a thong hle Chloe om lo hlan chuan Jasper chuan Lewis chu tek shepin a unaw nu laka a lo in lak sugar daddy vel thina wang khan a thina rimani Lewis po chuan lo she thiamin unkal to a thil ti dik tok lo te chu ngaidam tur chuan a lo nge na Jasper po chuan thatakin anaw chu enkol to turin a lo shil ta soka Lewis chuan press conference kovin Crystalline na anin hual na chu ati top suita a Mr. Shaw po in Crystal chu beng shepin an company chuan tlak chiat lam an pan mek thu le Lewis chung kwa ti le wain chung kwa te chu an tho ho ta ka wangin an ni chuan engma ti thei an nei lo thu te soya athinarim ema wang chuan ni khoshelovina omzui Police lo lang thutin illegal underground operation and intentional homicide chungchanga chui chian tura man in ni e ti in an lo shwai chuak ngal zan khat chu Lewis chuan a chung te le a thian te chu aru ka lo somin Chloe chu nupuya tan chuan a som ta a ole khati zong kha tun tum drama chu lo ni le ta a
jam mathara kan in pawh leh theuh dawn nia aw.